si bai ule chaching hi karon kang dona chi soy sauce le tui nei hian kalo me pol photang bol lo hi chu kan siam za ta zirin kan tel mei don ania chi al tur tok te kha soy sauce uluk dewin kalo me polang sauce hi chu kan du tam deuh kha chuan kan tel tam mei don ania du chuan ajino te pawh kha tel theia kalo kang halang tel hi tablespoon libor vel ka leya purun sen pum khat pan te te in ka chana gesi medium ka da a purun hi kalo kang sen ve ang a in urna bik lai te kha a oma hlau oma kan chok ve de urenganga a min don lam hnaia hi chuan a tir lama kha chuan chaw reng pawh kha atul chuang lawa purun kan sen nan hian tel hi chu angai tam ve dewa ron sen tan to hi gas ka off ngala lo phort chang halang a ut ve du lutuka tel hi sat to em awangin a ut bel thina sen rong ron kai hi chuanin phor wat turania kan purun kan na tel hi atam dewa wangin ka suak chuak thena tel hi choi fian khat le chan ve vel ka mang dona so thing marcha hring purun sen te hian alo min ve deuh to chuan artui pum khat ka mang tel dona chi bel than thana kan kha a boi thlak deuh hlek ka ti wangin te hian thir bel pakhata ka kang topa artui pawh alo ro to he carrot bean te zikhlum te pawh kha tel theia gesi a medium ka da a te hian minute ni vel ka lo chok to carrot pawh lo nem to a kan chokan tur kha kan re ngai lo min sa kha nia kan re lu tuk chuan chaw hi aro ve theia atui ve ne hete anga chokan hi chaching hlang tak ai chuan kan te hi chu alo tui ve a siam hi ol sam box sia ar tui tel lo pawh khanin a tui em tho ania chi kha chaw kan me na khan kan tel to awangin ka tel to don lawa minute thum vel ka chuang le to a hei ti hian tui nen khan kan meta hul vek to a prawn sen na aya khan dhania te pawh kha tel theia
poron pa ngai zo poron na kan ti ang te po kha chuan poron sen kan kha atirim tui atimui lutuka poron sen hianin hian kalau du tok nga thain ti zong te nei chuan in lo siam ve don ania kachinen min lo thlir saka wangin kalawm he